Ram leh i tan chauh bung sawm pahnihna, Jenny beidawnna. Chumi hnu chawlkar khat velah chuan Chhuana chuan tlawhtu a nei a, a nu a nih ngei a ring mai a. Office-a a han chhoh chuan a rin ang loh takin nula pawnfen dum feng hmeltha deuh mai hian a lo nghak reng mai a. Chu nula chu a kun deuh reng a, a hmelah chuan hlimna leh lungawina reng reng a lang lo. Chhuana a lo luh ve leh chuan muang changin a tho va, chibai rawn buk hi a tum a. Chhuana chuan chibai aw zawng a lo duh hauh lo va, a meng tur ta ngun mai a. Nula chuan dam diai hian. U chuan min lo hrethiam hram hram rawh aw, ka insawifiah hma chuan khawngaih takin min lo tibuai lo hram rawh aw, a han ti a. Zan thima Setana chhun eng a van tirh koh, a chang a rul, duh hun huna thu ro note a chan tum. Val dang bula min hre lo tu kha ka hrethiam leh thut thei anga maw? Pawngsual hmang tlangval in tih hi min la rawn hmu leh ngam a ni maw? Chhuana chuan a ti ta tuar tuar a. U Chhuan, i dinhmun hi ka hrethiam a, thudik ka haihawn hma chuan min lo tibuai suh ka tih kha, hmangaihna a han ti a. Thudik a, hmangaihna der leh huatthlala, hmangaihna ver vek leh phatsan ching ai hi chuanin tang ho zawng zawng sualna pawh hi a la tui hnai zawk mah ang. Hmangaihna hming pawh hi ka ning ta. A hming pawh hi tu phuah nge ni? An va lo phuah fuh lo tehlul em? Tuna chinah chuan i hriat loh tlangval hi rawn hmu buai duh tawh suang che. Nun kawng dang ka thlang fel tawh. A tih khum ta hmiah a, a chhuahsan ta daih a. Jenny chu a hrilh hai chiang kher mai. Thil awmzia han hrilhfiah a, a fel mai theih te a lo beisei tehlul nen. A lo haw kawngah a tluang lo va. A chauh teh reng nen, a lungchhia chu a biangah mittui a luang ta zung zung a. Lungngai tak leh beidawng tak chuan pawna taxi lo nghak reng tu ah chuan a lut a, a tlan hawng leh ta a. Zanah chuan Jenny chu a pindanah chuan a inkalh khung a, thil awmzia chu a ngaihtuah a ngaihtuah a, a rilru a nain a bei hi a dawng em em a. Chhuanan, Min tibuai tawh suh. Nun kawng dang ka thlang fel tawh a tih te chu a ngaihtuah a, eng a tihna nge ni le? A nun beidawng lutuk hi a intihlum mai dawn em ni ang? A ngaihtuah zawng ringawt pawhin a bing chuk chuk mai a, va sawi fel a tum lahin en pawh a lo en duh lo va, a hnenah thu a sawi thei tawh bawk si lo. A tanchhan lah chu a chhungte vang a ni tih a hre khiau va. Amah avanga tang a nih dan erawh a chhungte hrilh a tum hauh lo. Zan dar 10 leh minute 10 a lo ni a, a ruk tein a tho va, a pa car chahbi chu a la a, Rama te in lam panin a inkhalh chhuak ta ngawt mai a. Rama te chu an lo mu tawh a, kawngka kik thawmah chuan Rama chu a lo harh a. Zawi te hian kawngkhar chu a rawn hawng a. Ehe Jenny, engti zia a tun ang hunah te lo kal nge i nih le? Chibai le, engtikah nge i lo hawn chhoh reng reng a? Raman a tih lai chuan sitting room thutthlengah chuan an thu a. Ka lo haw pawh i hre lo a nia, a mak teh e. I thianpa hian thil a hrilh ve ngai lo che em ni? Hei a lung in tan chungchangah khan a nia ka lo kal. Rama chu a phawk chiang hle a, Tu ka thianpa maw lung in tang chu? E i thianpa chhuan a maw le? A tang tih pawh i hre lo vem ni? Hre nang, hei ka zin bo daih a, vawiinah ka lo thleng ve chiah a ni. Chu chhuahna chu engvang atang maw a ni a? Chu thu sawi tur chuan hei zan rehah ka lo kal a ni. Kei pawh nimin piah khan ka lo thleng chho ve hlawl a. Ka haw hlimin ka chhungte titi leh tawngkam atangin u chhuahna tan thu ka hria a. Zawh pawh ngai lovin thil awmzia chu ka hrethiam mai a. Chu chhuan a tan chhan chu eng chiah maw? Eng case nge? Pawngsual tum a puh, pawngsual case lampang ang hi. Tunge pawngsual a tum an tih chu? Chu lai tak chu a thulaimu chu a ni reng a, ka laizawn nu Shillonga lehkha zir thin kha i hre ve mai thei a, kha nen khan phir kan ni a. Ani kha a chhuak hmasa a, kan inang hle a ni ang, mi hian min hei fo thin reng a ni. Ngawi teh, amah chu ka hre chiah lo nain in unau hi phir in ni tih chu ka lo hre thawi tawh ngei a, mahse ka la hmu lo a ni maithei i Leizawnnu chu. Aizawlah hian a khawsa ve thin si a maw? a han ti a. Khawsa lo, ani chu a tet te atangin Shillong-ah convent-ah ka pa ten an dah a, Zoramah hian a awm ngai mang lo, nuam pawh a ti ve vak lo. Thla hmasa khan a lo chhuak chho hi ni awm tak a ni. Tunah phei chuan a chhuk leh tawh nghe nghe a. Chu chu keimah emaw tiin Chhuana hian tlangnel takin A lo be deuh ni awm tak a ni. Chu chu ani chuan a hrethiam ve ta aw zawng si lo va. A kalpui mipa pathumte chuan mualpho takin khawlaiah an sawisa ta a ni awm a. Ka chhungte thinrim sosang lah chuan case an siamsak zui ta zel hi a ni awm asin. Awi, U Ram, engtin nge kan tih tak ang le? Awm ngaihna ka hre hlawl lo a ni. Ka room ah leh kan inah ka leng thlawt lo. U chhuan atan chuan ka va han tenawm dawn em? Keimahni chhungkua avang liau liau va tang a ni si. A tih pah chuan a inhnit faih faih a, Rama chu a kuah ta chawt mai a. Rama chuan a lo dawm thuai a, a lo nih tak chu, mahse Jenny thlaphang duh suh, in thianpa ka awm ve alawm, ka theih tawp ka chhuah anga, Chhuanan thil a ti sual lo va, i chhungte pawhin an ti sual na hek lo, thil in hriat fuh tawn loh vang mai a ni a. Kan han hrilhfiah anga a fel leh mai ang, lungngai duh reng reng suh, tiin a hnem a. Thil awmzia hrilhfiah theih pawh a ni lo. Vawiin khan a ruk tein ka va kan a, thil awmzia han hrilhfiah ka tum a, hrilh theih a ni lo. Ka hmel pawh a hmu duh lo va, I hriat ngai loh tlangval hi rawn ti buai tawh suh, nun kawng dang ka thlang fel tawh, a ti a, min kalsan daih mai a ni. Lungchhe tak leh tap chungin asin ka lo haw ni. Ka chhungte hriat ka la duh si lo va, ka khum lei zawlah ka han ngaihtuah thin a, ka lung hi a awi thei thlawt lo va ni. Nun kawng dang a tih te chu eng nge ni ta ang tiin ka ngaihtuah a, intihhlum a tum te hi a ni ang tih te ka hlau va, ka bing chuk chuk mai a ni, Chini chuan a ti a. Hman deuha kan inkawmnaah chuan in inkar thu hi a sawi a, a insit zia thu hlir mai, an chhungkaw harsat zia te, pianpui unau a neih ve loh zia te, a pa in a tet te a a tui thlar dan te a sawi kauh kauh va. Tunah pawh hian ka rin danin hetianga a hei cheu a nih rau rau chuan an retheih avanga i duh leh loh angah a ngai ngeiin ka ring a. A rilruna leh beidawng hian thil tha lo tak te a ti palh ang tih chu a hlauhawmin kei pawhin ka ring. Chutia nun kawng dang a tih chu a awmzia ka hre thei mai bik lo va. Eng pawh ni se, naktukah kan pahnihin va kal dun ila, thil awmzia chu sawifiah kan tum dawn nia. Lo lungngai duh lem suh, a tih zawh chuan an inmang tha ta a. Jenny car a a luh dawn chiah chuan Rama chuan, E, thil pakhat pawimawh tak, eng nge ni ta? Jenny chuan a lo ti var a. I laizawn nu kha tu nge ni kha? A hming ka tihna. Jenny chuan, Julie Lalhruaitluangi, kan hmel in an bakah kan hming hi a lo la in ang deuh rauh tlat alawm mawle, a ti a. Thlalak pathum, i single leh Julie single leh in pahniha inlak dunna i nei thei angem le? Ka nei thei maiin ka ring. A that chu, naktukah chuan a pathumin han keng ang che aw, a nih mang tha mai le, tiin a thlah liam ta a. Bung sawm pathumna hmuh aiin hriat a dik zawk. A tukah Jenny leh Rama chu Central Jail lam panin taxi in an tlan ta vang vang a. Jail office ah chuan Rama chuan Chhuana chu a lo nghak a. Jenny erawh chu pawnah taxi chhungah chuan a awm thung a, Chhuana'n rama a han hmuh chuan a lawm hle a, an han inchibai lai chuan Chhuana chu a nui sak a. Rama chuan, Ka lo zin bo daih mai a, i tan chanchin pawh hi ka lo hre ve lo va, nimin khan ka lo haw chauh a, nizan khan Jenny kan inah a lo kal a. Min rawn hrilh a, ka hre ve chauh a ni, a ti a. Jenny hming a lam rik zauh avang chuan Chhuana chu a meng nur ta nghal a. Ngawi teh Rama, hmeichhe hming lam tel miah lovin inkawm teh ang. Ka thinlung hi a puak keh mai dawn tlat. Chu, in zinnaah chuan in han tluang a maw? a ti a. Aw tluang thawkhate, i tan thu ka hriat hian pawi ka ti em em a. Thil hriat fuh loh palh vang mai a ni si a. Chutiang thil hriat sual lam thil pawh a ni hran hleinem. Juda Iskariota rilru kha a ni mai. Ka tan chhan lam hi chu sawi thui pawh ka duh lo ve. Ngawi teh chhuana, thil hi mihringin kan hre fai vek seng lo va, kan hre kim vek thei bawk hek lo. Tihsual palh chang hi chu a awm ve reng a ni. Jenny, i dem hi chu i thlirna atanga ka thlir chuan awm ka tihpui che a. Mahse, thusawipui theih loh khawpa i inhung ping a, i intlawh khalh sa nghal ringawt hi chu a dik ka ti thei bik chiah lo. E, chuti tur maw? A nih leh i duh chu zalen takin han sawi phawt la, ngaihthlak ka lo tum chin ang e. Nimin piah mai khan Jenny chu Veterinary Science zir zovin a lo haw chho va. Chu chu i awi em? Rama chuan a han ti ta a. Chumi awi tur khawp chuan ka chhia leh tha hriatna hian min la chhuahsan fai vek lo chuan ka hria. A nih leh engtika lo haw tawh nge nia i hriat? tiin Rama chuan a zawt leh a. A ni lo berah pawh thla khat kal ta ah khan a lo haw tawh tih ka hria. Rama, mit ngeia ka hmuh aia benga i hriat i han pawm a i han ring thei zawk mai hi chu i zinna lama i chhar a ni ang tiraw? Chhuana chuan a ti ve ngat a. Rama chu a ngawi vang vang a. Chhuana vek chuan, History-a kan zirah pawh khan dawt leh thutak inkar chu zungza bawk chauh a ni. Benga kan hriat hi chu dawt a ni thin a, mit ngeia kan hmuh hi chu a dik thin tih kha chu a ni a. Mahse ka hmuh aia mi sawi i pawm thei ta mai hi chu a mak chu ka ti a, dem erawh chu ka dem lem lo che, a ti leh a. Rama chuan Chhuana chu a en ran a, A nih leh Chhuana, zawhna mawl te te ka han zawt ang che a, thutak chu kan hmuh fuh theih nan. A tih pah chuan Jenny thlalak chu a phawrh a, Hei hi tu thlalak nge ni? tiin a zawt ta a. Jenny tia an koh thin kha. A nih leh hei hi tu thlalak nge? tiin Julie thlalak chu a phawrh leh a, Chhuana chuan ngun deuh hian a han en a. Ama thla tho. Tiin a chhang leh a. Rama chuan thlalak dang Jenny leh Julie thlalak dun chu a phawrh leh a, a entir a. Heng mite pahnih hi tute nge an nih? tiin a zawt leh a. Chhuana chuan thlalak chu ngun deuh hian a thlir ta vang vang a. A tawpah chuan ama thla ve ve, double role a ni mai lawm ni? a ti ta a. Rama chuan, Chu lai tak chu i hriat fuh loh lai chu a ni. Jenny thla ve ve a ni lo va, an unau Julie nena an lak dun a nih kha. Tunah chuan mita hmuh ngei ai hian benga hriat te hi a dik zawk chang a awm thei tih chu ka sawifiah a ngai lovang tiraw? a tih lai chuan Chhuana chuan Rama chu a ngaihna hre lo tih hriat fahran hian a melh ta hram mai a. Rama vek chuan Jenny te unau hi phir an ni a, an inang em em mai a. A leizawnnu Julie Lalhruaitluangi hi a chhuak hmasa zawk a. Ani hi chu a tet te atangin Shillong-ah lehkha a zir thin a. Eng emaw changa a lo haw zawk tih loh chuan Shillong-ah a awm chawt a. Thla khat vel kal ta ah khan a lo haw zawk a, tunah phei chuan a chhuk leh tawh. Hei zawk hi Jenny thlalak chu a kawk a, Pa chhunga University College-a PUSC a zawh hnuin Veterinary Science a zir a, zir zovin nimin piah khan a lo thleng chho ve chauh a ni. Nimina a rawn kan che khan engtin nge i lo dawnsawn chu i hre zawk ang a. Nizan dar 10 leh vel khan a lo kal a, a rawn tap lut hi a ni ber a. Khatianga hmeichhe khawngaihthlak kha kei chuan ka la hmu ngai lo, a ti ta a. Chhuana chu a kun a, thawk a han la kawk a, lungchhe aw tak hian. Rama hriat lohna avangin hmangaihna rose par mawi tak chu tichhetu pangangah a chang ta. Nimina ka pawi khawih chu a va han rap thlak em! Khaw eng pawh ka hmu ngam tawh dawn em ni? Tunah hian ngaihdam tlak loh mai pawh ka ni tawh lo. Ngaihdam dil tlak ka ni tawh lo ve. Rama a tawk e, min ṭhinsan tawh rawh. Kei zawngin hringnun hi ka tlin ve ta lo a nih hi, a ti a, a kun ta tlawk tlawk a. Rama chuan Chhuana darah chuan a va vuan a, Chhuana chuti em em tur chu a ni bik hleinem. Ngaihdam dil ngai lo khawpa tha an awm thei lo ang chiahin ngaihdam dil tlak lo khawpa sual chu awm theih ngai a ni lo. Nangmah ang tho hian Jenny pawhin a ngaihtuah a, amah leh an chhungkua avanga mi thianghlim lung intang hnenah ngaihdam dil tlakah a inruat bik lo asin. Ngaihdam dil tlak lo ve ve chuan ngaihdam in dil tawn ula, ngaihdamna famkim a lo chhuak dawn a ni, tih pahin pawnah chuan Rama chu a va chhuak a, Jenny chu a rawn kai lut ta a. Jenny leh Chhuana han inhmu chu Hmel an in en tha ngam lo ve ve a, engmah sawi lo chuan in hmatawnin an ding reng a, lungchhiat mittui erawh chu a far kauh kauh thung a. Rama chuan dim tein an kut ve ve chu a la a, a hum kawp sak a. Zawi tein an dak chhuak a, an mit tak a han intawn meuh chuan Jenny chu chhuana awmah chuan a bei ta thlawp a. A inhni thlawp hlawp a, engmah an sawi chhuak thei lo va, mahse an mittui far khan engkim a sawi zo tawh a ni. Jailer chuan mak ti deuh hian a lo thlir vung vung a, Rama hnenah chuan, Hei engtizia nge ni ta? Ka va han hrethiam lo em? He mite hi nimin kha chuan an inmil lo nasa mai a, a mipa hian a lo hau bawrh bawrh mai kha a ni a. He nula hi pawngsual tuma puhtu chu a ni lawm ni? tiin a zawt a. Rama chuan thil awm dan zawng zawng chu a hrilh ta mawlh mawlh a. Jailer chuan inhai palh thil thu a lo nih tak chu, chuti a nih chuan theihtawp ka chhuahpui ang che u. Hei chhuana chu under trial in i la awm a, thil tihfel harsa pawh a ni lovang. Magistrate lah ka thianpa a ni a, thil awm dan kan sawi fiah ang a, i chhuak mai ang, a ti ve sauh sauh va. Office an chhuahchhan dawn chuan Chhuana chuan, Ka pu, ka chunga i thatna leh i mi hriatthiamna thuk tak avang hian ka lawm tak meuh a ni. Ka dam chhungin ka theihnghilh tawh lovang, a ti a. Office chu an chhuahsan a, Chhuana chu a awmna lamah jail warder te chuan an hruai thla a. Thir kawngkhar lianpuia an kalh hnan thlengin Rama leh Jenny chuan an thlir reng a, a liam hnu chuan taxi in an haw ve ta a ni.